zaninah hian thupuia kan thlan chu Hlimna Kim Isua, Hlimna Kim Isua tih hi thupuia ka han thlang dawn a ni. Nakinah a tlem thu ka lo sawi rei palh a nih chuan helai tleirawl lo hian ah ti hian in rawn ti zauh ang a. Tiang rawn tiangah chuan a tawp hun chu ka lo hrethiam theiin ka ring a, sawi rei loh kan tum anga Thufingte bung 77 chang 22 ah Thufingte bung 70 chang 22 ah Thinlung hlim hi damdawi tha tak a ni a, thinlung lungchhia erawh chuan ruh a ti ro thin. Thuhriltu bung 12 chang 13 ah Lo ngaithla leh langin, heng thu zawng zawng kaikhawm nei i ngaithla teh ang. Pathian ṭhih la, a thupek te vawng rawh. Hei hi mi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Zaninah hian kan zawn fo hlimna hi khawiah nge awm tih kan ngaihtuah ho dawn a ni. Tleirawl deuh kha han ngaihtuah tau la, in mood a swing ve fo thinin ka ring a. Chunga a thinrim deuh, rilru nat deuh in neih hian khawi lai nge na, khawi lai nge na ber thin. Kan hlim deuh hian khawi lai nge hlim deuh thin. Tah hian a awm a ni turu. Tah hian a ni tlat. Tah hian Hlim deuh leh na deuh hi a awm a, mi kan ngei te hian kan ngeiah khan ni lovin he a ngeitu thinlungah zawk hian a ni natna awm thin turu. Chuvang chuan zaninah hian hlim nei khawi ang nge awm a, engtin nge kan ngaihtuah ang tih kan zawng dawn a ni. Chu hlimna dik hre lo chuan a ni lo ah a zawn palh thei a, chuvangin khawi nge hlimna famkim awm tih kan ngaihtuah dawn a ni. Chutih laiin tunlai hian lungngaihna chhan tur te, rumna chhan tur hi a tam vein ka hria a, kan lungngaihna te hi a inang lo khawp mai a, tunlai nula thenkhat lungngaihna an sawi chu enteh ka weight ka gain a an ti hei, an lungngai ngawih ngawih mai a ni, hrehawm an tia tlema weight han gain ringawt te pawh kha hlim lohna a lo nia. Nizanah min call miah lo tih te hi lungngaihna tham a lo tling ve reng a. Tin, a enge ni zanlaia cigarette zuk tur nei lo lungngaia thian te va phone tho leh te pawh an awm thei a. Kan hlimna leh kan lungngaihna hi a lo inang lo khawp mai a. Tunlai an hlimna zawng chu Pathian ni tlangah te ngai tlangah te an va kal ang. Hlimna an va zawng a, an va kal a di hmunah an va kal an tawlh thluang an lungngai leh a. Hlimna hi khawi laiah tak hian nge awm ang aw ka ti a, amaherawh chu zaninah hian kei a hmasa bera kan sawi chak chu maw Isua tel lo hian hlimna awm tih hi sawi hmasak ka duh a ni. Isua tel lo hian a hlim ve theih khawp mai tih hi ka rilruah awm hmasa ber chu ni. Kan Kohhran upa te thalai hruaitute hian Lal Isua tel lo chuan khawvelah hlimna awm lo an tih hi kei chu ka pawm famkim lo a. Lal Isua tel lo hian hlimna awm lutuk tih hi ka rilruah ka pawm dan a ni. A chhan chu Keimah hian experience ka nei tawh a, Isua tel lo a hlimna hi. Mi wifi password han hriat te hi a nawm a nawm zia mai chu. Kan thenawmah khan a awm a, wifi kan nei ve theih hma khan kan thenawmah khan wifi nei hmasa a awm a, zangkhat chu kan risk a, chuta kan risk ah chuan Mamuna Mizo tih hi kan chhuah an lo ni hlauh mai a. Chu chu Facebook a a hming a dah dan kha nia, chuvang chuan kan chhu chin a, a thenawm te wifi password hriat ruk chu an nuam khawp a, zan rei tul tul a chak tul tul mai sia, tawngtai a ngai lo, a nuam ve lutuk, a hlim awm ve lutuk, Lal Isua kha lam tel kha a ngai chuang lo reng reng a nih chu. Tin, mak ve deuh chu maw? Thingpui dawra min min khilai te hian e pawisa phawrh lo tu nih nawm zia te hi in feel ve ngai em? An nawm a nawm theih zia mai chu min mi an pek sang a ngai lo nia kan ti mahse tah hian kan hlim veng veng mai ni. A mak a mak ve lutuk tawh. Chu mai chu ni lo Foxtail discount kan han chang a rawn thleng te an nawm ve chu hmel tha leh ngei dawn a nih hi kan han tia a nuam ve tlat tawngtaina lo Lal Isua tel lo pawh hian a hlim ve theih tin ral chah Online atangin thil kan han cha a, a rawn thleng te pawh hi kan han phelh dawn te hi feelings a awm ve turu, a nuam ve riau asin, a niam aw kan han tia kan han hawng a, an lo ni te a nuam tawp. Chu mai chu ni lo, hu loh deuh maiin kan va try ve a, kan va text ve a, eng emawni a green signal min han hmuh te hi a nuam nghal tawp mai. Hmangaihna te hi aw Isua tel lo pawhin a va nuam e aw turu. Ei kei chu ka lak thang ka ni vain hmangaihna te ka hrethiam khawp a. A a mak khawp mai hmangaih han neih te nawm zia chu tawi te ka sawi thin a kan lo sawi leh lawk a la ngaithla lo in awm takin. Kei chu ei nupui neih hma te hi min an lo sawi sel thin a ka hrethiam riau a. Lak chuan a loh theih lohna chen hi a awm vein ka hria. Tah chuan Ler lo mai la maw? Mi fate an ler chuan maw ngaihzawng hi neih loh theih lo nih chu. Tah chuan mi fate khan lo ler sia. Tah chuan class 9 ka ni vel hian ngaihzawng ka nei ve tawh nih chu. Chuvangin ngaihzawng nei rual i ni lo pawh hi inti ngawt thei ni lo tiraw. Tah hian eng emawni hi rawn awm ve tawh chuan ih eng emawni crush kha lo awm ve a, an neih loh theih lo ve nih chu. Tah chuan ngaihzawng ngaihzawng hi kan nei ve a. Ah khalai a nula ang deuh lek hei ah ka ka ngaihzawng neih chu BSc thleng ka ingaihzawng ni aw rei ve ni aw ka duh chi deuh mai hi nia hmeichhia ka duh chi chu hei a rawn hawi chhuah pah tia rawn tiang hi maw heng hi an mila ka na ka tin chu hnek pawp ang type hi ka ngaina lutuk lo a tiang chi kha a ni ve a e chuta ngaihzawng an neih te mak ve lutuk Khawiah pawh hian inmui la, inkhawmna pawh inmui la, khuarinah pawh inmui la maw, rem leh rem lo, hmelchhe deuh karah te hian va inhmu ve la maw, a 5G chuai mai ni, a mak ve lutuk. Isua tel lo hian hlimna a awm ve nasa khawp mai. Kuhva duh ho hian e, tah hian sawm ngam an an pai chuan tu dang an ngai lo. A mak lutuk. Zanlai ei tur ka la nei an ti an hlim ngawih ngawih mai ni. True. Tin, branch tin hian mi special hi kan nei vek a. Chungah chuan in kan branch ah pawhin kan awm ve tho ka ring a, Sikhar mix specialist maw chung ho te chu kan awm thin tiraw. Chung ho te chuan an hei nuam an ti. A hlim awm a, Isua tel vak lo pawh hian a hlim ve theih khawp mai turu. Chuvangin khawvelah hian Lal Isua tel lo a hlimna awm lo an tih chu a awih ka awih chiah lo a, Isua tel lo a e vai hlim deuh deuh ka hmu hnem lutuk. Sap ho Pathian ring lo Lal Isua tel lo a hlim ve deuh deuh hian tam lutuk turu. Chutiang chu ni. Isua tel lo hian hlimna a awm a, amaherawh chu zanina kan thupuiah chuan hlimna kim min petu erawh chu Isua lo chu awm lo. Hlimna famkim min pe thei erawh chu Lal Isua Krista lo chu awm tlat lo mai ni chu. Ngaihzawng te pawh kan nei a turu, chu kan ngaihzawng te ah chuan hlimna kan hmu lawm le, a nuam ve lawm le, che ve te te, a enge ni samkir bip bep heh pan te te, a mawng tam hniam deuh deuh te khan ngaizawng ve a, Min ti hlim ve ngawih ngawih mai. Mahse maw, kan han in break ve chu an la ve dat. A mak khawp mai. Ngaihzawng te lo addictive lutuk a maw. A addictive lutuk a, chaw ei te hi nghawng vek thei. Che ve te pawh hi mite an milak a lo na ve aniang, chaw ei theih miah loh. A mut theih miah loh. Kan meng ve kar mai nen mak ve lutuk a. Chuvang chuan maw, Bike te pawh tha tawh tlangval awin bike in nei ka ring a, ah bike han modify tawh nalh deuh mai a proton ri fiak mi nena han tlan te chu feelings kha a awm a ni a nuam ve a ni mahse maw kawng nal a va tluk chuan feelings hi a reh daih mai khawvel kan han nawr a hmaiin. Tiraw? Chuvang chuan thil hi i motor pawh a man a to poh leh an sut chain tah hian a reaction a na thin ang. Chuvang chuan khawvel hi hlimna kim min pe theitu ni lo a ni. Tah chuan hlimna zawnna tur zaninah hian kan sawi duh awm a nih chu. Hlimna hi chi hnihin a lo awm thei ni. Chu chu sap tawng te an hmang ve khanglang ta ilangin outward to inward hlimna a awm a, pakhat chu inward to outward hlimna a awm a ni. Maw? Chu chu a pawimawh em em e zanina kan sawi duh lai tak pawh a ni. Hlimna kan zawnna hi outward pawn lam hmuh theih khawih theih kan hmuh theih atanga hlimna min petu ni. Chu chu a chhe miah lo, a hlu lutuk. Hmangaih kan neih te, lawmna te, thil thar kan neih te, kan hmuh theih hmanga lawmna hi a hlu lutuk a, chung chuan lirthei thar kan neih te, ngaihzawng thar kan neih te, lehkha thiamna te kan neih te hi a hlu lutuk a ni turu. Chu chuan kan chhungril hlimna min siam a, feelings a awm a, a nuam ngawih ngawih mai ni. Mahse, chu pawn lam atanga hlimna kan hmuh chu pawn lama thil a nih avangin kan kawl reng thei lo va, chu kan pawn lam hlimna ber chuan min kalsan chuan lungngaihna min thlen leh a, helai hi an na leh tlat mai nih chu. Exam pass te hi nawmzia in hre ang a tiraw? A mak lutuk. Kan keimahni teuhin top ten a pass thin chuan top ten a pass hi an lawm thei lutuk. Third class a pass thin chuan kan fail lo hi kan hlim ve thei lutuk tho. A mak lutuk maw? Chuvang chuan hlimna kha awm vek. Mahse maw eng result pawh nei ila kan hlim ru lutuk, kan lawm a, pass te pawh kan lawm mahse a tuk tuk leh lawkah chuan khawnge admission ka zan ang aw, ka tling angem le tih ah bawk kan buai leh. Turu, chuvang chuan hlimna kim hi chu pawn lam outward to inward hian hlimna kim min pe thei lo. Zaninah pawh hian thalai kan cha duh chu chutiang ang pawn lam atanga hlimna, ngaihzawng te atanga hlimna te, thiamna hmang te a hlimna te, maw lirthei leh thil dang atanga incheina atanga hlimna i zawn chuan Chung i hlimna zawng zawng chu famkim, perfect, an awm lo vangin chungah chuan hlimna famkim hmu thei lovang. A chhan chu maw, kan duh ber te pawh hi an lo perfect chuang miah lo nih chu. Tiraw, duh ber nei hi lawm inthen leh. An lo perfect lo. Mizo zinga inthen tam tak hi maw, ngatinge inthen han ti la, ka rin a lo ang lo lutuk a tih zel hi ni. Chuvang chuan Famkim lo mihringa hlimna zawm te hi zaninah chuan kan sim a ngai. Maw famkim lo thawmhnaw te kan han nei ve a tawh a, brand te kan han nei ve zuk thin a, tah chuan a nei pha lo pawh hian second hand ah hian Nike tal kan zawng ve a tiraw, Adidas tal kan han zawng ve a, hmanah ka fapa pawh Manchester hi tan ve a, A han lei ve a, a lo en chiang lo a, Namchester a rawn lei a. Chutiang deuh lek chuan a original kan nei tawh lo pawhin original chiah lo te pawh hi kan han zawng ve a ni turu. Chung chu a lo ni. Tin, club tan deuh neiin awm ve ka ring a. Club tan deuh te kan nei a, a an an tih that chuan Mi tana ngei awm tur khawpin kan nghal a, tiraw? Kan branch ho hian nghal ve deuh deuhin awm ang ka ring. Manchester a chak an chak dawn chuan ah an an chak zana phone off deuh hmakin awm ve ka ring a chuan chu nghal ve deuh deuh Manchester ah hian an awm ve a ni. Maw? Hmanzang pawh Watford ami nen khel ve a, an han draw thei a, lawmpui awm ve khawp a. Ah a chhan chu I thil ti thei deuh nila Manchester chawisan hi ka chak a nih chu. Maw keini ang club World Cup vela champion kan nia keini chu kan te thei lo hrim hrim ta. Chutiang vel chu kan an ni ta. Arsenal lo hi min huang emaw ka ti thin a, mahse min huat loh chhan tur ka hria, fiam dawl vek an nih ka hria Manchester Arsenal fans ho hi chu. Ringtute hi Arsenal nih miah lo tur ni ka tia, a chhan chu Lawmman chawi lo tawk a hring nun hman hi a awm ve nih chu maw? Ka tiang deuh lek a awm ve a, zai pawhin lo awm pawn min lo hrethiam ula, nangni chu fiam dawl in nih kha. Tiang chu ni mahse an ruh em em a, chu chu that na nia. Kha tiang deuh lek a nei club tan te pawh kan nei ni. Club tan chak zana over em em. An chak lo zana ngui leh em em kan sawi tum ber chu khang a tan leh tan loh lam ai chuan kan lawmna hi pawn lamah awm ang a, kan lungngaihna te hi pawn lamah awm ang tih hi ka hlauhpui cheu nih chu. Teraw, chu chu a ni lo. Kan lawmna chu pawn lamina a siam lawmna hi tunlai mian an zawng em em a nih kha tiraw. Hmanzan pawh eng nge ni kha Coldplay ah chesual an awm kha CEO te kha tiraw. Astronomer CEO te pawh chesual ve zauh nupui a nei reng a chhung lamah mahse pawn lamah khan lo che ve zauh mai ni. Hlimna dang kha tlem a lo zawng a, khata ka lo hmuh ka rilru a lo awm chu maw, engmah hi thuh ruk theih tak tak hi lo awm lo ni aw, a ruk a kan tih hi maw van lamah phei chuan aw an chhinchhiah vek dawn, hria dawt dawn, i browsing history te hi maw tunah an chhinchhiah vek tih hre ngai em? I luh dawn apiangin inthlahrung hle ang che. Aw, fel fai lo deuh a i luh dawn chuan inthlahrung ngawih khi lamah khian rawn chhinchhiah rorel na nia la dang dawn blanket hnuai thil tih te bathroom a i thil tih te hi maw lang vek dawn engkim a lang dawn vanramah chuan maw lei tin reng a la inpuang dawn tih Oi ka ti awm reng reng ka hre lo te i han ti khang lang ang tih ka hlau. An hre dawn lutuk an chhinchhiah sual dawn lo tih hi hriat ngei ngei tur a ni. Maw enteh tun zanina pawhin best friend hi neih ka ring a. E an sawi a hmani khan nula senior thian pat thian inkawm zingah hian A a te ber hi hlauh ber tur a ni an ti a, a chhan chu thu nei ber zel an ti ni chu maw. Khatiang deuh khan kan sawi tum zawk tak pawh nakinah chuan maw vanramah te hian engkim hi lo lang ang a, thiannu khi a rel chu min rel ve nual tho chu ni maw tih te hi a la lang vek dawn a ni chu. Engmah hi thuh ruk theih a awm lo a, kan sawi duh chu pawn lamah hlimna kan zawng nasa lutuk a maw? Chung kan hmangaih ten min kalsan chuan kan na thin a ni. Katy Perry te meuh pawh hi kan awt ve viau mai thei a, mahse Ruzelan an kalsan meuh chu maw a down ve nasa khawp mai. Chutah a hmuh chhuah erawh chu maw ka hlimna hi ka lo kawl miah lo. Ruzelan mi hmangaih apiangin ka hlim a, mi kalsan apiangin ka na, chuvang chuan ka duh tawh lo, ka hlimna hi keimah a awm tur a ni tih a ni. Unaute Ruzelinah hian i hlimna i lo kawl miah lo thei, tiraw i lawmna i lo kawl miah lo thei. Chu chu ni, a dawt leh ah chuan Inward to outward hlimna a awm a ni. Chhungril atanga hlimna pawn lama thawk chhuak zawk hi a awm a nih chu. Chu tak mai chu a ni. Mihring hi thil chi thumin a siam an ti a, taksa, rilru, thlarau tiin an sawi thin nih chu. Zaninah chuan thil pahnih a siam a tih zawngin sawi ta ila, mihring hi taksa leh thlarauin a siam a ni. Tah chuan mihring chu taksa hmuh theih kan nih avangin a lawmna leh a hlimna chu khawvel hmuh leh Tih kawi theih hian tam tak a awm a nih chu. Mahse maw, hlimna, mihring taksa, kan taksa chhunga hmuh theih leh khawih theihna hlimna a pek kim ve theih loh a awm chu chu thlarau a ni. Chu thlarau chuan a soul mate a zawng thin. Maw, a hmangaih ve tur a zawng thin a, amah duhtu tur hi a zawng thin a, a kawppui tur a zawng thin a, chutah a hmuh tur chu a zawn chu khawvel thil a ni lo, amah kha thlarau a nih avangin thlarau bawk kha soul mate a zawn a ngai a, chu chiah chu a hmuh loh chuan inner peace a awm thei lo a, maw hlimna. A awm tak tak thei lo a ni. Chu tak mai chu chhungrila hlimna pe tur chuan chu thlarau chuan thlarau bawk a mamawh a, Pathian chu thlarau a ni. Kan hrethiam ang turu. Chu a soulmate a ngaihzawng tur ber a zawn hmuh a, Pathian a zawn hmuh erawh chuan chuta tang chuan chhungrila hlimna a awm a, chu chu pawnah a lo lang chhuak thin a nih chu. Chutah Lo lang chhuak chuan chhungrila hlimna chuan pawn lam kha a siam danglam ta zawk a maw? Tah chuan pawn lam thil te ngaihzawng te pawh chu heta zawk hlimna a awm avangin tah chuan ngaihzawng neih pawh a lo thiam a, nun dan a lo thiam a ni. Tunlaia ka sawi fo chu a awm a, zanin pawh tawi te han sawi leh lawk ka duh a, ngaihzawng kan neih reng reng hian kawp ngei ngei tur tih a ni mai. Ngaihzawng neih chuan kawp tur. Kawp a tha. Pakhat nei lo tan erawh chuan ka hre lo. Pakhat hmuh pawh har ania han kawp chu thenkhat tan chuan har viau mai thei a. Ngaihzawng hi kawp tur a ni. A chhan chu kawp that em em na chu maw. A kawp lo tu zawk zel an na. A kawp tu chuan min an ban a. Pawi khawp mai kan ti a mahse pakhat kha substitute a lo lo a ni maw substitute pakhat kha a lo awm a tah khan kan la tlan leh thei a tha em em mai a. Chuvang chuan ngaihzawng kawp hi pawimawh nih chu. Ngaihzawng hi i kawp anga zai pawh i neih nih chuan lo text la, ka kawp che lo ti tawp rawh. Enteh message ka en hman lo tih vel chu e a sawi te lo, a rawn ri a rawn eng nge ri nghal pang mai ang. Message kha a rawn tahan notification rawn awm phawt ang, tunge a rawn ti nghal ang. Emoji a hmel thim deuh nen rawn dang maw tah chuan i hrilh chu nang ai tha i ti ang nang ai min hmangaih zawk ka duh chi i ti tawp dawn nia amah chu samsei nia te hei ti vel hei tunge a ti ang pawimawh lutuk ani chu ngaihzawng kawp tur ni zaninah hian maw rawngbawlpui te ka chah duh che maw ngaihzawng hi kawp la chuta i kawp tur pakhat chu Lal Isua. Isua i ngaizawng rawh. Isua hi nei rawh. Isua i neih chuan maw i kiangah awm reng thei. Tuna i ngaihzawng chu i kiangah awm reng thei lo. A hmangaih vak lo chu phei chuan ruah sur zan a rawn leng peih deuh lo. Mahse maw mang an lungngaih a i ko theih i bula awm reng thei Krista neih hi pawimawh. Isua i neih chuan maw Engtik lai main a break dawn lo che a, vanram thlengin a hruai dawn che a, chu Isua chu ni hlimna famkim min petu chu. Chutah chuan hei mi i neih chuan maw pawn lama mi an ban che mahsela maw nangmah hian maw i nichin ami substitute kan ti ta na a, amah zawk a substitute a ni. Mahse hei hi chuan a kalsan dawn lo che. Zanian Isua hi pawimawh lutuk a ni chu. Isua hi hlimna famkim min pe theitu a nia. Lal Isua hi ngaihzawn hmasak ngei ngei tur a ni. Is, eh, kei chu Isua chu engkim hretu nia, engkim neitu nia maw? Chuvangin i mamawh hi pe dawn chiang che. Mari te khan a van nei fui aw, Isua khan van ngai. Ente, Mari kha, Mari, i rai anga fapa i hringa a mingah chuan Immanuel e sa ang, an tia. Ngaihzawng kha lo nei ve nia aw, Mari kha a single miah lo nia. Josefa kha, Josefa kha nei ve tlat. A inhual tawh leh nghal. Thenkhat chuan inhual tawh an ti hi engagement ring in bun tir satliah a ni lo an ti. Mizo ang chuan chuan man a inhlan tawh thiang vel khawp ang nghet a ni an ti. Chutih hunah chuan maw i rai anga fapa i hringa an tih kha Mari Pathian rin zia kha tang han lo lang a ni chu. Keini chu ni la awii van tir ko pa timing lo lutuk. Ngaihzawng neih that ve lai lai a kan ti ang. A ni lo pawn rawh Joseph a ka text phawt anga ka rawn hrilh leng che. Kan ti ang. Mahse Mari chu maw Pathian hi a nunah hian a lo dah laipui lutuk a. Josefa kha a hmangaih lo ni lo, then a ui lo ni lo. Mahse a aia hmangaih zawk Pathian kha rilruah a dah lian tlat a. I thuang zelin ka chungah thleng rawh se an tia duh hi an thlang fuh khawp a tichuan Josefa nen chuan automatic a inbani chu Josefa hi ka ngaisang em mari nge ka ngaihsan duh zawk ngaw Josefa tih ka ti ka la inbuk vel a. A chan chu Josefa hi maw mi tha tak a nih vangin a ruk a bansan a tum a tih lai te aw a love story ka ti. Keini chu min min ban a kan troll vak vak a. Duati duati kan tih te kha zawngi kan ti leh a. Tiraw mahse Josefa hi chuan a troll ve lo reng reng a va han He mite Kristian nula leh tlangval in ngaizawng hi tunlai in ngaihzawn nain a van entawn tlak e aw. Zanin chu i bialpa kha Thangthar Josefa va ti pawp thin teh. I bialnu kha Thangthar Mari te han ti tawp thin teh. A lawm ve viau mai thei ni. Chutiang in ngaihzawn nah chuan maw kei chu Josefa hian a ruk takin Love song a sa ve ngim aw te ka ti a, a rilru khan na ve in ka ring a nih chu, bathroom ah kal anga i love song sa ta se a sak tur te ka thlan sak vel ang, chu chu zirsang zel a hla te kan thlan sak a, aw le i lungdum tu ngei chu suih lung sin lo pawm ta la, ka hmangaihna avang che hian hlim te ni len chuan lawm zel ta nge a ti thei hian ka ring deuh a nih chu, chu chu true love a ni. Maw? True love a ni ta. Tah chuan Mari chuan maw Lal Isua a pianna turin Isua pai a thlang a, Pathian a dah lal ber a, a ni leh chuta Pathian a dah lal ber chuan a hmai Josefa chu a chan em? Chan nang. Lal Isua Pathian dah lal ber tute hi Lalpan an mamawh a ngaihtuah sak thin. Chuta tunge a third wheel ta kha? Tunge puar a ka man ta kha? Van tirhkoh a hmang hial a ni. Chuvang chuan maw, Lal Isua dah lal ber ni hlimna famkim kan neihna chu a ni a, inner peace awmna lo ni zawk tlat mai ni chu. Chuvangin zaninah hian chhungril atanga pawn lama chhuak zawk hlimna hi zaninah hian kan rawn zawrh ber chu ni ta ni chu. Lal Isua kan neih chuan maw, thil tha dang hi kan la nei dawn chauh a, tah chuan hlimna famkim a awm a ni. Zaninah pawh hian chu chiah chu kan rilruah dah ila, Lal Isua chauh hi hlimna a ni. Mahse pawn lama zawng an awm thin. Nula pakhat tun Friday a nula pakhatin min hrilh a awm a ni. Ngaihzawng ka neih hian ka ngaihzawng chu mi care thiam lutuk hi ni. Mak lutuk kan ei duh zawng te a hre vek thei a ti. Mipa jei lak lo hi chu maw mak vel tuk thil hi kan hre ve a nih chu maw. Ah khan min care sia engkim mai mir ka office bang mi rawn hruai a ti khan ka ngaizawng a ngaihzawn loh phal chi hi ni lo. Mahse maw a lo zei lutuk kha maw experience a lo ngah tawh vang a lo nia. Mi pa lo ni a ti. Mi pa lo ni. Mahse ka hmangaih nghet tawh lutuk a maw mi pa ni mahse la ka chhuah thei tawh lo ni ti. Chu chu enga tinge ka tih chuan a hmangaihna khan min thlung tlat tawh maw? Mi rilru pawh na dawn mahse tah hian ka lo hmangaih hman tawh lutuk a, ka kalsan thei lo. Mi pa ni tih chu ka hre reng a maw? Mahse keimah hian ka kalsan thei lo va, ka duh tlat tawh mai ni ti. Chuvangin hlimna ka zawn kha a dik lo tih ka hria mahse tah tho chuan ka kal a ti nih chu. Mahse a lo rei telh telh a, Pathian Thlarau Thianghlim in min khawih a, a theih loh, a dik lo a ni tih ka hria a, tah chuan ka kalsan ta a, harsa takin ka kalsan a, chumi hnuah chuan amah pawn kut te mi thlak thin a ti. Mahse maw, Thlarau Thianghlim in keimah zawkah hian nunna neih tawh avangin ka tan a tha lo tur, Ram tana tha lo tur, mi nufa tibuai tur ka nih avangin ka duh tawh lo va, hrehawm ka tuar a, ka chhungril chakna zawk khan min hneh tir a ni tih nih chu. Zaninah hian Pathian duh loh zawng pawh ni lo awm tawh thei a, mahse maw sual hnehna turin chhungril chakna maw inward to outward i neih chuan Pathian zarah i hneh thei ang. Chu chu a lo pawimawh khawp mai ni chu kan rinna siamtu ti famkimtu lam kan en zel a pawimawh a ni. Tin, mahnia nula pakhatin tian min hrilh leh a nih chu KTP ah ka inhmang ve thin a, KTP ah han tian nasa takin ka inhmang ve chu KTP ah ka inhmanna chuan eizawn a ngai tawh a, chuvangin chawlhni chiah hi ka inkhawm tawh a, a chuan chu khawvel anga hian eizawnna pawimawh se ka kal ve lo thei lo a, tah chuan Theih tawkin ka bei a, hlawh pawh ka hlawhtling a ni. Hna ka nei a, scooty ka nei a, in kan nei a, hei ka mamawh engkim chu ka nei a. A tha lutuk, mahse maw hmana Pathian nena kan connection kha ka hloh tlat mai a. A sawi dan tak chuan keimah hian maw tah hian ka ka rilruah chhungril hian hall kua kim lo hi a awm a. Chuta sawi chu absence of happiness ka nei a ti nih chu. Tah hian maw hlimna famkim ka nei lo. Hna ka nei a, ngaihzawng ka nei a, in leh lo ka nei mahse maw hlimna famkim ka nei lo a, KTP ah Lal Isua hnaih turin ka kir leh ta a ni a ti nih chu. A mawi ka ti lutuk a ni. Chuvang chuan maw eng hna pawh nei ila, eng ang nupui, eng ang pasal tha pawh nei ila, in leh lo tha pawh nei ila maw Isua tel lo chuan he thlarau hian Hlimna kim a hmu thei lo va, absent of happiness a awm thin. Mahse maw, min Lal Isua a thinlunga neih chuan maw, in tha tak nei lo mahse, engtinge hla pakhat ang, khawvel miten min thlir leng ka nun hmu har taka maw, engtin nge ni, hlimna tur a nei lo vang, mahse an va hre lo em, chhungrilah hian Ka hlim si, aw min an hria chiah hlangin a tih kha kan hria ang te ru. Tah chuan maw min chhungrila neih chuan pawn lam zawk hi chu a lo in control vek tawh. Kan hrethiam ang te ru. Chhungrila min Lal Isua neih hlu ber, ro hlu Isua neih tawh chuan pawn lam hi chu maw a lo manage theih tawh zawk. Pawn lam chu engti pawn lo awm se, min lo then pawh ni sela, in leh lo tha pawh nei lo mai la maw? Chhungrilah hlim nei kan nei tlat mai nih chu. Lehkha kan zir lai, high school kan kal laiin poem pakhat kan zir a awm a, chu chu Miller of the the Miller of the Miller of the Dee tih kha then chuan kan hre mai thei. Miller of the Dee ah khan chhangphut a her a, tah chuan hla a lo sa thin a. Chutah hla sak chu I envy nobody, nobody envies me tih kha a lo sa nih chu. Changput her a, tah chuan a lukhum ah hian changput te pawh var iar mai a, mi rethei khan changput a her a, a lungngai a, tu mai ka it sik lo a, tumah pawhin min it sik lo tih hla kha a lo sa nih chu. A lungawi em em mai ni. Mahse chulaiah chuan lal a lo kal a, lal lukhum nen a lo kal a, chu lal chuan ngatinge kha la ka isak dawt a nih kha ti. Ni lo ka pu dawt a ni lo. Kei ang hi chu maw tuman min awt lo ang, tuman min it sik ve lo ang. Mahse ka hnah hian ka hlim ve si, ka lungawi ve si a ti. Chu pa chuan a dik lo ka ti, ka thik che lawm. Ram zau taka lal ka ni a maw, lal lukhum hi hmu em? Mahse maw ka lal lukhum hian hlimna min pe lo. Engtin nge chu hlimna chu i neih tiin a zawt a ni. Unaute u, chuvang chuan maw min thinlung chungah Isua Krista nen hlimna nei tawh chuan khawvel lam pawn lam thil hi chu siam remin a lo awm mai thin zawk a ni. Chu tak chu hlimna famkim kan hmuhna chu a ni. Zaninah pawh hian hlimna famkim Lal Isua Krista hi haw u, i duh tlat ang u, i nei tlat ang u tiin kan han insawm thar leh a ni. A tawp lam lo hnaih tai langin thinlung hlim hi kan Bible chhiarah khan damdawi tha tak a ni tih a nih chu. Zaninah hian ho u thinlung hlim hi neih tum zel ang u. Chu chu an neih theih Lal Isua nen. Maw Isua nen chuan maw Isua nen chuan mak deuh a ka hriat ve chu maw. Khawvel hi chu hlimkim erawh chu har viau na a, mahse lungngaihna tur hian Isua nen chuan hlimna chhan tur hi a lo tam lutuk a nih chu. Ka hmel ang hi pu ula in hlim vak bik ka ring lo. Tun ang khawvelah hian a glow lo. Tiraw? A glow lo. Tin a te police tur pawh a duh vak lo tur a ni. Mahse maw Isua neih chuan maw a ngaihdam theih? Ka hmel te khi chu rawngbâwl nan ṭha ni u. A chuan chu keini ang kan lungawi chuan e min min an en a, ani pawh lungawi chuan lungawi ve mai ang an ti a hei. Mi an min thlamuan pui em em mai. A ṭha sin kan hmel ang te hi. A lawmawm asin. Engatinge kan tih chuan pangai chuan lungawi tur ni lo, ka tleirawl lai pawn maw ka lungawi bik lo. Ka nar te hian en ula a lungawi thlak loh. A mawi dan hi mawi lo. Tiraw a tha tawk lo. Ka ke hi in hmu lo lo a zia awm a. Ka ke hi a ngil dan te hi an kual vel a. Ti hian a mak lutuk hemi ka khup bawk leh school vela thut thleng hi a in tauh thei tawk chiah leh nghal a. Ka lungawi lo lutuk. Lalpa. Min uluk lo a ni ka ti thin hei. A ka u te chuan lian vek a nia tak takin maw i hrang tham deuh vek i ka u te chu nia an lian a ni chu. Ka u nau te chu ngati lalpa kei min bawn sai bik tlat hi ngati ka te te em bik ar mahse ente rilru lam zawk chhungrilah zawk khan siam thata lo awm chuan maw lawmna tur a lo tam a ni aw. An teh malsawmna lo tam zia ka ngaihtuah puan than tei e lei tam a lo ngai lo reng ek Lalpa in min lo siam ek kan na mi ka nih hi ka ti tawp te a tha nia thlan muala kuang kan an zawn a Zawn pha ve hek lo i ti hian kan kal a, darah pawh an dah ve tiang ang tel a, an hahdam hring nun hi a lo hahdam bik lutuk a, heti advantage kha lo awm zel lawm na tur hi palian deuh deuh hian a tiang ang pal chuk chuk a keini chu thlamuang tawk in tiang ang kal a, a hreawm ber chu rit tih hmel deuh a awm vel kha a ni mai, chung vel zawng chu a ni mai, malsawmna hi lo awm sin, chuvang chuan zaninah hian kan sawi duh chu maw. Chhungrilah hian hlimna awm tawh chuan a dang hi chu a insiam rem thei. A awm vek. Kan nu hi a awm lo bawk tlem kan rel tiang. Lo hrilh lo ula. A chan chu a den ve thei a. Min en vang vang a. I eng lai hi nge maw kan an duh ve em em le tia. Te hmangaih te berin duh tur min an hrilh lai mi an hmu miah lo te chu an na ve ni. Mahse chu taka hrilh ve thin chu maw nia hei hi han tih tur kha ka lo kawl chiah bik bawk si lo a. Chu taka sawi ve chu a hmuh theih loh ber kha internal beauty tih ka hrilh thin a ni chu. Zanin an pawimawh lutuk chu internal beauty a pawimawh. Tiraw? Internal hian lungawina i nei a, Isua ah hian lungawina i neih tawh chuan thil dang hi chu a lo inngaihdam theih vek. E, a la lawm ve thei lutuk. Maw? Chuvang chuan pasal tha ber nih te hi ka la zir mek a nih chu. Tunah pawh ka hawng a, kan kual leh vel anga mutna tah hian a thlamuang dawn. Hrethiam em? Ban lian a ngai lo, hmangaihna ban a nih chuan lo tawk. Hrethiam em? Kan hrethiam ang turu. Ngaihzawng leh in lo hnek thin nge aw. I thing hle ni mai. Ngaihzawng te kut thlak hi ke chu a tun lai lo ka ti ni chu maw. Hmanlai vel ami ni ang ka ti. Chuvang chuan i enge ni i duat hi kha special treatment pe rawh. Maw hmeichhia chu bel keh awlsam a nih vangin duat tur a ni. Maw kha ka sawi lai pawn thenkhat chuan min star tanin ka hria. Maw a chan chu thlamuanna hlimna an zawng alawm. Kan sawi tum chu maw ringtute chu chu kan inner peace chu pawn lama lang chhuak ang chu. Tiraw ngaihzawn kan nuam ang, awmpui kan nuam ang. Hnathawhpui kan nuam ang, rawngbawlpui kan nuam ang, a hlim awm dawn a ni. Chu chuan khawvel hi hlimna in kan siam ang chu. Keimahni tan chauh hlimna a ni hleinem tiraw? Tichuan hlimna khawvelah kan siam dawn a ni. Tichuan word tawi te lo chhinchhiah ula kan chhiar lawk teh ang tih hian an sawi thin e chu. Mi a chu a thil tih sual a inhmu thei lo va, a ti nawn a ti nawn thin. Mifing erawh chu a thil tih sual a inzirna chang a hre thin. Mi pangngai aw mi a chuan thil tih sual a inhmu thei lo a ti nawn thin. Mi pangngai chuan thil a tih sualin a thil tih sualah a inzir thin. Mifing erawh chu Mi thil tih sualah a inzir thin. A tawp ber nana kan sawi duh chu Solomona kan hria. Solomona atang hian ho inzir tai la tha in ti em aw kan ti nih chu. Solomona chuan maw heng thu zawng zawng khai khawmna i ngaithla teh ang, Pathian ṭih la a thupek te vawng rawh a ti a ni. Solomona Solomona hmang hian Solomona thil tih sualah ho inzir ang u, chu chu mifing nihna a ni ang. I a a nih chuan i thil tih sualah i inhmu thei miah lo ang. Meizial te hi zuk leh hmuam te, sikhar te, zu te, drugs te hi thih nana tha a nih chu. Thih tum chuan tih zel thei nga. A chhan chu cancer tamna a ni. Mi ai nih chuan maw meizial te chu vanram kal lohna pawh a ni leh nem te i pak leh laih laih mai ang. Mahse vision i neih chuan kei chu dam rei tum tan chuan tih chi vakah ka ngai lo nih chu. Mi kawng tha kawh hmuh tu tur tan drugs addict hruai chhuak turin thian pawh i neh thei lutuk ang han tih te chu a kawng lo ka ti kei chu. Tiraw? KTP zingah hian vape zu thin in awm em? Aw hruaitu te kan ti dek dek tih ang. Vape hi maw tunlai tleirawl hian ngaisang lutuk. Vape hi zuk hian maw kan ramah meizial zu tur i advertise mek tih i ngaihtuah ngai em? Kan ram siam i tum anih chuan i sim thei lo nih pawn bathroom ah lo zu rawh. Mi hmuh loh ah. Vanram kal ringawt hi khawvela kan tum tur a ni lova, khawvel tha siam hi kan hna a ni. Kan hrethiam ang turu. Khawvel tha siam hi kan hna a ni. Kan ram tihdam hi kan kawi lek teh ang. Tunlaia thihna tam tak hi in hmu thinin ka ring a. Chu kan kawi leh lawk a, thihna tam tak hi in hmu thinin ka ring a. Chutah chuan mitthi mitthi chanchin an ziak thin. Mitthi chanchinah a phek hmasa ber thlalak a awm a, a dawt leh chuan pian leh murna an ziak ang a, mak ka ti deuh chu second para ah a lo sei len dan an ziak ang. Mitthi hi kan lo fel thin awm ka ti a, a naupan lai atanga pawisawi lo tawng tlem mi fel a ni a tih vek hi ni ve, mi fel vek hi kan lo thi nih hi ka ti a. Tawng tlem hi lo pawimawh ni ang ka ti, tawng tlem lo tih vel hi lo ni ve zia. Zanin ah hian eng nge zir tur tih te ka ngaihtuah a, chutah zirna hnathawh a lo kal a ni. Chuan second last ah hian a pawimawh ber dawttu a awm thin. Last parah chuan lawmthu sawiin a awm thin tawh. Second last ah chuan eng nge a awm thin? Thlarau lam nun a lo awm thin. Chuta pawi ka ti em em chu leh a nat dan ti vela pawi ka ti em em tunlai thalai thihna leh thihna tam taka pawi ka ti em em chu maw chutiang an ziah chiah chuan buan hneh loh a nei ve a tih inziak hi tunlai chu pawi ka ti ngawih ngawih a ni. Buan hneh loh a nei ve a tih a a tawp siam ngai hi ka ui thin. Unaute u, zaninah hian maw hlimna famkim kan neih theih lohna chhan chu maw buan hneh loh kan ngah lutuk Mizo thalai hian. Chuvang chuan chu chuan min tinna lutuk a, kan hlimna tur te, chhungkua a kan thlamuanna tur te a ti chhe nasa lutuk a nih chu. Chuvangin zaninah hian Lal Isua lo hi buan dang i lo nei em? Isua lo hi buaipui dang i lo nei em? Zaninah hian maw ka chah duh cheu chu Isua hi ho i eddik ang u. Eddik ah chuan Lal Isua eddik a tha ber a, side effect a awm lo va, malsawmna hlir zawk a ni. Side effect nei thi zaninah i lo nei nih chuan thlarauin lo tanpui che sela kalsan thei turin malsawmna lo dawng la ka duh tak zet a ni. Chu chu kan ram siam ngaihna hi a ni. Chu chuan kan ram hi kan dam rei lo em em a, ringtu kan thi hma lutuk a nih chu. Buan hneh loh a nei ve a tih hi i thih nia lehkha ziakah mitthi chanchin a awm lo hram turin zaninah hian ho u i chang ang u hmiang tiraw i bei ang u hmiang a nalh ngawt ang. Chutiang anga buan hneh loh ngah te chu maw an thihsan an chhungte hi an thla muang tawk thei lo. Khawvela i hnutchhiah tha ber tur pakhata ka duh chu maw? Thi mah la i chhungte thlamuang rawh se. I kalsante thlamuanna hnutchhiah rawh. Chu chu internal atang chauhin i dress hian i chhungte a ti thlamuang dawn lo. I hna hian hna ropui tak i thawh hian i chhungte a ti thlamuang dawn lo. Lal Isua Inner, inward to outward, i neihna zawk hian i kalsan turte a ti thlamuang dawn. Chutiang tur chuan zan hian bul i tan ang u hmiang, i tang zel ang u hmiang tawh a pawimawh lutuk a ni. Chu tak chu Solomon-a'n a sawi chu maw, Enteh hlimna hi maw ka tem tawh pawh ti lo, ka eh ka chen vek tawh ti. Sum te a ngah zia chu aw nizanah kan rawn haw chu pahin hei kan rawn tlaivar ve a reng dil atangin. Kan rawn haw a, John chhana thusawi kan rawn ngaithla chho a Pathian thu eng nge ni Bible study vel a nei. Chutah Solomon-a hausak zia kha a chhut a, keini ain chuan tlemin a hausa in ka hria ang. Solomon-a hausakna kha khami Regular income kan tih a sumdawnna te sai ngo leh hetah Mediterranean tih vela a sumdawnna tel miah lo a, a sum thla tin anga lo nge ni khel lo a lut kha sekel 666 a chhinchhiah awl khawp mai a, 666 a lut a, sekel khat kha kezia a buk khan an sawi dan chuan khang ang kha eng nge ni a Rang ka chak maw lunghlu kan tih ang chi kha chu chu tun tunlai sumdawnah hian cheng eng nge ni nuaih sawm hu vel a ni tia an chhut an chhut khan Solomona hausakna hi millionaire pawh ni lo billionaire pawh ni lo trillionaire a ni ti trillionaire Tunan Elon Musk-a a hausa ber a turu kan hria khawp mai pa America party te pawh din mek a ni a. Khawvelah hian a a an ropui lutuk a car te pawh a ropui lutuk a ni turu. Chu chu mahse trillionaire pawh la ni pha lo. Bible a mi hausa Solomon-a trillionaire chuan maw sum hian hlimna kim min pe thei lo zu ti tlat a mawle. Intihhlimna tur te picnic spot maw huan a siam nasa lutuk. Picnic ringawt te hi maw hlimna kim min pe lo a ti tlat. Mizo chu picnic te hi kan han tui khawp mai a, kan hman nghal tlangpui mak lutuk. Mahse picnic kan tih eng nge maw u ka tia ka hrilh thiam dan ber chu tui cheng nghek hi ni mai in ka hria. Erawh picnic kan tih kan va tih ber chu tui kan va cheng nghek a. Mit hial urin, Chu chu ni deuh ber emaw ti ka ti a. Ani chu maw chung zawng zawng hlimna chu a nei vek. Sex lamah lah chuan e a rap tak a sang lutuk. Nupui ka engzah nge a neih kha? Zasarih. Substitute 300. A ngah e nang ngaihzawng engzah nge nei? Pakhat mah tro then chu pakhat mah ti te ka ngai mai ti nia. Solomona chu dik tak chuan kan tlem chuan kan khing pha lo. Ka lawm em em chu kan tlangval rual lo hi ni. Kan in lak hleih dawn hian ka hre lutuk a. Nupui zasarih nei thei, chutah a nupui nei Faro-a fanu te kha nei thei nia. An rapthlak zia chu maw? Chumi ang chu mahse maw nupui a neih chuan kawng khat pakhat ni tura ring chu eng nge ni? Sumdawnna maw? Ralthuam. A chan chu mi fanu neih chuan indo thu awm lo. Hrethiam em? Hmangaih em em vang pawh kha ni lo. Chuvang chuan i Solomona hausakna pawi tlem chuan a gold digger ve deuh emaw tih ka ti deuh nih chu maw. Tiang deuh chuan a awm a ni. Chutiang ang ngaihtuahna chu a ni. Mahse chu chuan hlimna kim a awm lo a maw? Chung zawng zawng chu ka chen vek tawh a nia, thli man tum ang a ni. Chuvang chuan engmah tak tak hi pawn lamah outward to inward hlimna hi awm lo reng reng a, ka hmuh chhuah chu inward to outward zawk hi a ni. Pathian ṭih la thupek te vawng rawh tih hi kei chu ka thu tawp chu a ni tiin a sawi a ni. Chumi experience nei tuin a sawi laia khawnge hlimna kim kan zawng ve hrim hrim tia lo ei ruk tum phet te hi maw? Chu chu mi a chuan a tihsual ngai tisual ṭhin. Sex hmang chuan chutah bawk chuan Hlimna zawng leh thin. Mahse, zaninah hian Pathian khawngaih Nazarah tisual ve lo te hian haw u, Solomona tihsual hmang hian fing deuh ang u tiin kan insawm duh nih chu. Maw, mi fing chuan mi tihsual hmangin a lo insiam tha, a tisual ve hman lo daih. Zaninah hian Lal Isua hlimna kim min an sawi hi haw u, hmang tangkai ve deuh ang u. A tawp berah chuan Lal Isua hi maw hlimna kim mai ni lo. Lungngaihna tuar nan a tha tawp. Khawvel ah hi chuan maw van mi ni mai ila kan hlim tak tak kim dawn lo, harsatna awm reng dawn. Harsatna tuarpuiah Lal Isua nen chuan a zia awm a ni aw, a tha a ni aw. Chuvang chuan Isua hi i thlang lo a nih chuan, Isua hi i nei tak tak lo a nih chuan zanin en duh thlang thiam lo ber i nih ka ring a. Lal Isua tluka tha hi awm lo. Chu chuan dam chhung mai ni lo, chatuan pawhin a kang dawn lo misual faina lui chu. Chuan Isua chu maw kan sawi leh duh chu Isua nei ro ro hian maw Isua hi kan inhman thiam hleih. Football khel ho players ro ro hian an in score hnem hleih thei khawp mai a tawraw. Cristiano Ronaldo hi sawi loh theih loh tlem te kan sawi lawk ang a, Cristiano Ronaldo in hriain ka ring a, Cristiano Ronaldo sawi hian Messi a sawi tel ngei ngei ngai chuan chu mihring hi kan inthen phawk in ka hria, Messi a thiam ber a, Cristiano Ronaldo chanchin kan sawi lawk ang e, ti zawng khan sawi tel a kan in fifty fifty thei ang tawh, Cristiano Ronaldo te kum 40 ni tawh goal hi la score char char mai ni chu. Ngatinge kum 40 ni tawh goal a la score char char. Skills a nei tha. Consistency ngah bik. Ngatinge chu chu chuta ka ka ngaihtuahna chu maw ringtu ro ro ah hian Pathian hman ni tur hian skills a awm. Pathian duh theuh theuh hian Lal Isua hi skills in hman thiam leh theih. A then chuan maw Isua hi daiklo in ang vel chuan hmang a, an skills a sang lo lutuk. Mahse maw nangmah Lal Isua i neih chuan maw nangmah tan mai ni dawn lo. Nangmah hian nun thiamna a peng cheng a, life skills a peng cheng a maw nun thiamna i nih dawn nih chu. Lawmna, hlimna i neih i chawl ang a. I thinchhiat te maw i nangmah tha lo kha Lal Isua skills hmang khan i hneh zel ang a, tichuan midang pawh i hneh thei ang. Chuvangin zan inah hian Thlarau Thianghlim skills hi i mamawh bel em? I duh bel em? Chu chu Lal Isuan a nei. Chuvangin zan inah pawhin piangthar chiah lo kan lo awm pawhin enteh That phawt a Isua pan a ngai lo. Isua pan phawt la, tah chuan Isua pumin a cher tha dawn che. Maw, ka nghei hunah ka rawn ke ṭi piang ti a ngai lo. Kan fel deuh ang ka rawn kal ang ti ngai lo. Misual apiangin a siam thatu Krista kan mamawh a, pan vat zawk tur. Biakinn te hi mi felte biakinn a ni hleinem. Sual ngaihdam mamawh te kan kal khawm thin a. Siam tha tu ah kan insiam thar thin zawk alawm. Scooty nei in awm nual ka ring a, in scooty a chhiat hian In siam tir thin ang turu. Khawi workshop a dah nge kan duh ber thin kha? Workshop a dah kan duhna ber chu a dealer te workshop a ni turu. Kawngkam workshop ah pawhin a tha ve thei tho mahse a genuine part an lo kawl lo fo mai. Chutah chuan a tha rei thei lo. Mahse a siamtu company chuan a chhiatna lai te a siamtu an nih avangin an hre ber a. Tah chuan chuvang chuan heta a dealer te maw servicing center kha kan pan hram hram thin. Chung chu kan duh thin tah chuan genuine part an lo vuah thin. Unaute u, zaninah hian i hring nunah dai pelh tawh, tihsual tawh, fel tawh lo emaw natna te i taksa ah te harsatna te i nei em? Chumi siam thatna ber tur chu khaw nge niang? Sex a mi, mipat hmeichhiatna, sum a mi, nge Hausakna a mi engah nge chu chu i nun siam thatna tur a awm ang? Khawvel thil a mi ni nang a siamtu hnenah a dealer ah a servicing center nangmah leh keimah hi Pathianin duh taka a siam a ngaihhlut te kan nih vangin i nuna harsatna leh buaina i neih zawng zawng siam that nan a dealer, a genuine part Krista lo pan zel ang che. Tah chuan siam thatna famkim a awm a, hlimna famkim a awm. I lungngaihna te, i manganna zawng zawng hlimna chantir theitu chu a siam thatu Krista ah a lo awm a ni. Chuvangin Isua i neih chuan hlim takin haw rawh. Lawm takin haw rawh. Tah chuan Lal rorela nuam deuhin hring nun hi i hmang ang a, lei hi lawm takin i hmang zo ang a, lawmna famkim nei turin vanah an lo hmuak ang che. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian mah ku in i tawngtai u. Lalpa kan Pathian hla siamtu chuan Aw Lalpa khawvelah tuikhur chawi turin ka tlan a, mahse a tui ka intei lo thihna tur a lo ni, a ti. Lalpa, Setana chuan maw khawvel hmuh theih khawih theih pawn lamah hian hlimna min zawrh thin a, a a awm ve ngei mai. Amaherawh chu hlimna kim Krista erawh chuan chhungrilah min neih sak a. Chuvangin kan thinrim te, kan lungngaih te, kan lawm te pawn chhungril zel hi ni. Zaninah hian chhungrila hlimna famkim Lal Isua Krista min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa chu chu nun khaikhawm nana hmang turin min tanpui la. Zaninah hian chutiang anga Lalpa taksa khawvelina a lo tihchhiat tawh ruih theih thilin emaw, hmeichhiat mipatna in emaw, tin Lalpa thil dang kawng hrang hrangin a lo tihchhiat tawh kan awm a nih pawn siam thatna Krista ah kir thei turin min tanpui la, a genuine part in min thlak sak ang che. Zaninah hian Lalpa hlimna kimi nih avangin kan lawm a, chutiang nei theia Ringtu nu leh pa kan lo piang ringawt te pawhin kan va lawm em. KTP kawng tha min kawhhmuh tur tur kan nei te, Kohhran Pathian khawpui min din sak te hi hlu kan ti. Chuta kan inchiah zel theihna tur chuan i thatna min hmuh tir la, thinlung hlim hi damdawi tha tak a ni an ti. Tunlai hian Lalpa thinlung hlim lo Kalsan nia inhria te, mang ang te buai tam tak an awm a ni. Chutiang chuan buan kan nei. Chung kan buan hlimna famkim, kan Lalpa a rehna Krista chu zanirah hian min kawhhmuh thar leh la. Lawm chunga i rawn kan bawl zel theihna turin min tanpui ang che. A tak takah chuan inkhawm te pawh i hahthlak chang a awm, hnatlan te pawh hahthlak ve chang a awm, tang chang chuan hla zir te pawh nin awm thin. Mahse maw, Chhungrilah Krista a neih tawh chuan chu zawk chuan min nawr kal thin a ni. Lalpa kan Pathian, hlim tak leh lawm taka i rawn bawl kan neih kan i rawn kan bawl theihna turin Thlarau Thianghlim nang min neih min zirtir la i thatna in min um zui zel ang che. Lal Isua Krista hmingin i khawngaihna kan dil a che. Amen.